le voinia chuanin WhatsApp status le zai lampang te chu ting ang video chu ka ron da don lo wa voinia chuanin YouTube channel siam te tan boi thlak em thin copyright claim ang chi kha kan siam don kan ron ti don ani kan ron da don a awlsam taka siam dan mi tam tak chuan an da to tho ama ro chu chiang le zual le ahriatthiam lo zual te khati ang chi hriat duh si mamo si ahriatthiam har sati ang chi te tan khanin awlsam zawkin karon siam dona karon da dona ni chuanin i copyright claim zia chuan han soi lokila reilo soi zawh lokila copyright claim ang chi kha monetize te tan khanin paisa copyright claim video zong akha khanin thok lem lo ani copyright claim kha sum han thok chuak tur te khan copyright claim khanin zia lowa khang copyright claim kha amaro chu zia lo kan ti rol khanin kan siam tha thei ani monetize turin kan siam tha thei ani ti kha kan soi pel ve lenga tin chrome hianin masabera kan lut photang chrome lutila chuanin search or type web address hianin studio.youtube.com hei kan chu anga chuanin kan search anga kan search ti chuanin keimani YouTube channel la thil keimani YouTube channel kha ti hana lo lang nuai ta ani ti chuanin hemi he lampang kil vei lampang kila kan profile le kan hmunga kan profile ti mai la kan thalak khu kan thalak nuaya asena in tika khu dashboard ani ta nuai le che hemi video lem hemi hi channel content hi kan video nei te kha ani ta chuanin ta hianin awlsam dewa soi fiah kan tumanga chuan kan video hi kan han en phaizela visibility restriction la dai te alo langa chuanin restriction nan ho hi heng ho hi siam mangai lem lo tina ani copyright claim ani lo avangin hemi anhuaya feilem dinglam pangzo hi next na ani hi hian kan next sanga chuanin restriction hian kan en thlale zelanga chuanin kan next leang copyright claim ala lo awangin chuan helai hianin copyright claim alo ta copyright claim hi kan hmu thei anga chuanin copyright claim ku kan click ang awlsam deuhin sayang chuanin see details ti lo langa see details hi kan met tapang ti chuanin kan soi le log du chu commonetize rilem lawa apoina ala lawa ke ma video le copyright hi amaro chu nakina monetize una khanin copyright hi aboi thlak don awangin siam tho kha angai dona chu wang chuanin ka siam mai thina ni keipon ti chuanin select action kan click anga chuan mute song la replace song alo langa replace song hianin lut topang replace song kan lut anga ti chuanin replace song hianin YouTube ina video kan ti music ang chi khatiang ang copyright claim ni lo ang kha
da san ne hem mang hianin kan replay stop mai don ni hela mai hai free music hi music lo da chu ni ta heng te hi copyright ani lem lova a man vek thei ani kan han play chin anga video le ma te khan play na chuan tian music moi kan ti a kha kan thlang ve ni ani ti khuan kan play chin te chuanin kan play chin zela hian an play zel chinila a mawi kan ti a kha an tirnan ti hianin hei hi an tirnan lo hmang don taila et ti khu kan hmetang chuan et ti khu kan hmeta heta hian discard change le save ti khu alo lang anga save ti kan hmetang chuanin replace to ready to replace song a chuanin hemi hianin save to pang awlsam nan chuan kan save anga chuan processing a kha ti chuanin nga ve ngainga khu lai khu ti chuanin processing a intia khu ti nga vong ngai chuang lawa ti pa khan kan han en le nga khu mi kan video khu han en le la music ti kha lo dang vek to don ani chuan copyright a kha alo po to ang kha copyright claim awlsam taka siam tan chu ani chuanin hriat fiah lo tele helai chu ti ang chi ka ti ang hriatthiam lo zual te tan khan hriat du si hriat du nge du hriatthiam lem lo ka ti ang chi te kha kan la om cheu ni chuanin a comment section lama chip chiar le zo ka in hriatthiam lo lai te kha min lo zo tanga ka lo hril don chu ani